putar pakhat hian kongsi restaurant pakhata chawa ia chuta makti takaron hoi chuakin chaw chu anupui thi to in asiam sak thin nen a in ang chia chia ti a hretamai a hun kal to chuan a hnalama buai thin hle in tlai tin hian anupui chuan chaw kan alo siam sak thina a eizo apiengin tuya ti thu soizi in anupui hnena chuan kongsi ra dorte hongla a fu ngotang ati zia thin ani chuta dor ngak tu rol thar hnena chuan he chaw hi tu siam nge tia zotin ani chuan kanu min zirtirania alo ti a putar chuan thin phu dep depin inu hming chu min hril theiangem a han ti a kumsom ni liam ta khan he putar hian an chung ko din hmuna that jok be sein ramdanga hna thokin a kal chuaka a kalma ina fapa upa jok hnena chuan ka om lo chungin inu le inaw hi lo en kol tharo o ti in acha ani kumsom ni nuwa chuan billion era lo ni ta a thlatin yuan noi ni lai mai chu in lama athon zia thin ani mase a fapa upa jok chuan chung poisa athon zong zong te chu alo pum bil vek zela apa chu athi to ti in a chung te chu abuma anaw school fee po apek sak du lo mai ba ka anu dam lo nen chuan in atangin a hnot chuak ta dai mai ani anu le anaw an chuan nu loka apa chu aron ho chi a apa chuan thom tho holam deuh a in bela wangin a fapa upa jok chuan a company atle cheta ni tura alo ngaya apa poisa nei za chu a hriat du awangin in chunga a hruai luta in chunga an lu rual chuan apa chuan anu le anaw chu khoya nge an oma zot ngal a hun nei toite chu anu pui du tak nen mang dun tura ron ho ani a mase a fapa upa jok chuan anu le anaw chung changa hrilwai chuan a ro sum zong zong chu chana hlo awangin kanu le kanaw chu motor accident a an thi to ti in do ta hrila apa chuan chu thu a han hriat chuan na ti hle in anu pui le a fapa no pangjok thlan chu vatlo ngala tuma mase a fapa le among nu chuan an lo phal ozong lo mai chol hadam ma sapot tur le atuk lamakal mai turin an tita a apa po chuan a soi boi du tabik lem lo ani chumi nuwa chuan a fapa le among nu chuan apa bek chu thil hlu tak mu tumin an check ngal wata mase yuan noi khat man hu le khabu pakhat che chu an mu awangin apa chu enga tan ma atang kaina nei to lowa an ngai ta ani ti chuan apa chu in atang no chuan tum ta a sitting room a kovin yuan noi ni min pek bel don nge I thom no te pek felin he in atang hian chuak jok don ti in za ngai na nei ho lovin an zota apa chuan na ati in a thin rim kher mai a fapa chu chu tiang em a sual tura angai lova an ni chuan apa chu in atang chuan not chuakin pon lama an the chuak tamai apa chuan inu le inaw chu khoya nge I thu ruk ti in a zota ani chuan nangma in zong ve mai ro ti in a lo chang mak mai apa chu a bek la in kongsira ril ruha takin a kalta a chutia kalmek lai chuan kongsira chaw dor ngak tu rol thar pakhat chu mu in hriat to na nei tlatina in hreta a chaw plate khata cha ta ani chuta chaw chu a han ei che chuan a tuidan chu anupui na siam sak thin nge khani in a hreta a mase aril ruwa chuan anupui chu a thi to ti a hre chiang boxi a chaw chu anupui siam ani thei tlat lo ani ti chuan a iman peturin tlangwala chu a kova skuli kal to lo mi tia zotin ani chuan college kal lai ani thua lo changin school chol lain kanu dam lo en kol na mantur ka tuak thina lom atia putar chuan mika atangin u hausa deuh inei ti ka lo hria ngatinge apui lo che ti in a zota tlangwal chuan chang du lovin akal san ta dai mai putar po chuan zot boi du lovin QR code chu asken ta a dollar sa nga chu pe in a pe hnem lu tuk chu tlangwal chuan min va pe hnem ve lo ti in putar chuan inu le pa I hmangai na awangin ka ngai sang che ani tia lo changin anu in en kol na tur dollar sa nga apeta ani tlangwal chuan angai lo atam lu tuk ti in pek le ta tuma mase putar chuan thil pakhat lo dilin naktu ka kachung te thlan ka tlo dona min hroi ta che ti in a som ta ani ti chuan atu ka chuan putara chu a fapa upa jok te in avakalin inu le inaw te hi khoya nge ti in a zot le a mase a fapa chuan thin rim takin apa chu alo nam thlu a thil hriat thiami du chuan ramdanga kalla poisa zong le ro ati a ani na taka chuan apa lo ho chan chu a hausak na zong zong a fapa upa jok ne na pek tum kha ani a mase a fapa le amau nu chu chuti taka an lo suala wangin a thil tum ta chu a thlak le ta jok ani chumi zan chuan tlangwala dora khan chaw va ei le a chaw ei thin ang chi ani ti chungai to le in tlangwala chu han ena ka fapa no pangjok te hi alo ni mial lo mo ti in angai tu ta ani mase tlangwala chuan kapa chuan ka no pan lain min boral san to ati boxi chu wang chuan putara chuan anu pui le a fapa no pangjok chu an thi to ani ti chu ngai to in aril ru ana thar hle a
ka fapa upa zokin thlan mol omna min hril du lo ba ka he kho pui la hi ka hre chiang box si lova thlan mol omna chu min zon pui ta che ti in angen ta topa mi hria ta du lo awangin kar man to tak tak chu chuang du lovin tlangwala scooter nen chuan thlan mol chu office tina an zong kuala ma se khoi office ama an muzo ta ho lo mai kho thim thlenga an zon ngel po chuan an muzo lova tlangwala chuan putar chu a thlenna hotela wa thla ho in naktu ka mundanga kan zong le don nia ti ina kalsan ta ani putara chuan om mai mai thei ni ina in hrelowa a fapa upa zok te ina chuan vakal le in thlan mol omna chu thin rim takin a zot le a fapa upa zok chuan dollar noi khat min pek lo chuan ka hril lowang che ti in apa chu ina tang chuan a hnot chuak le tamai putara chuan sum tam tak pe thei che po ni te regila cheng khat ma ka pe lowang che ti in a thin rim le a fapa po chuan poisa min pek lo chuan tar chak lo ini huna ke en kol be sei su ang che lo ti in apa chu billion era ni ti renga hrelowa apa chu rethei le tura angai tlat ani chuta apa chu na thoka poisa zong tur chuan hril le in pangpar huana chuan anam thlua apa chuan asum zong zong le a in chu a fapa upa zok ne na pek alo ril ruk te chungai to in a thin rim ngei mai bel tura nei lo awangin chawzuar tu tlangwal kha a phone mangin a kauta topa tlangwal chuan putara kong na chu lo hmu in a chhana hanzo chuan putara chuan ka tlupal mai mai alom le tia lo chhangin damdo in a hruai turin alo nge na chu amau nu na lo hmu chuan he tlangwal hi inaw kha ni lo mo ti in a zota a pasal chuan thil ni theia ni lo tia lo chhangin apa chu a hliam te en kol tura taxi la lova scooter mai mai ne na akala han hmu chuan a re thei tak tak ani chu a ring het zualta ani damdo in an va thlen chuan doctor chuan a kong chu tlema her thu soin chol hadam turin a hrila doctor chuan tlangwal ne na chuan ipa hi en kol thale ang che ti a hrilin tlangwal chuan apa ni lovin in thian thata kan ni jok thu a lo hrila doctor chuan tlangwal fel takini hi ti in a fakna sa hle ani he tlangwal hi nakin loka college graduate mai tur ni ma se na awang na samai si a ta tho tur zona har le ti a hriat chuan putara chuan he khopuya mi ho saber nen kanin hre thalu tukalom I graduate nuwa na chuka zon hmusak em ang che ti in a tiama chu thu chuan tlangwala chu atilom hle anu dam lawala in kol meka wangin putara ti boireng chu du to lovin a fapa upa zok chu ron kal turin a phone saka aron kal chuan apa awanga a hna chol san chu a thin rim hle dollar noi khat min pek lo chuan itar huna en kol tur che in min be sei su ang che atile a tuna tang chuan voi khat ma min ti boi to su ang che ti in ruma tang chuan a chuak ta dai mai chu ti lai chuan tlangwala chuan anu chu putara hne na lom thu sei turin aron hruai meka ahma anu in zaina dollar sanga lai a peka wang khan lom thu sei turin an kala chuta maktak main kong kharan han hon che chuan an mi hmu chuan a thong hle a putara po ameng phok na sa kher mai putara chu anu puinen an in hmu ma minute khat vela khan nurse in check up turin room danga akova he nu pa in mangai takte hi an in hmu lo pha ta hi alo ni an nu chuan atira chuan ngak turin angai to a ma se ani po in check up tura phone call adon ta ka wangin a fapa nen chuan an room lamakal turin an chuk le ta jok ani chuti an chu nu loka chuan putara in check up chu zovin aron chuak ve chi a van doi thlak takin anin hmu fu lo che ani ni thum nuwa chuan putara chu dam doi in atanga a chu nu a anu puile a fapa te thlan zong tur chuan an kho hlui lama akal chuak ta a tlangwala khan ron hruai le in tlangwalan zun rama thir chung chuan kong sira bol hlo char mi pakhat chu awa hmu a hriat nu anga ti hle abul nai awa thlen chuan an kho hluia an then om pa alo ni a kanu puile ka fapa no pangjok te thlan hi khoi ange a om tia zotin a then om pa chuan thin rim takin inu puile I fapa chu an thi reng hleinem alo ti zeka nimin pia mai po khan inu pui chu ka hmureng alom a han ti chuan putara chu a thong ngei mai thil om zia zo chena tum lai tak chuan a then om pa tu pa chu ron thlengin a pu chu atar a to awangin a thu soi chu oi lo turin a ron hrila chu wang chuan putara thin lunga chuan anu puile a fapa chu an thinon le ta ani chuti an boi vel lai chuan tlangwala chuan an kho up atne na tangin phone call adonga in ram kan lo man kan pek che a hun ta ti in a ron hrila chu vele dam doi in awatlan let ngalin anu nen ro man na an nei lai tak chuan a u chuan ram le kha chu ron kengin anu chu a ming sign turin a ron ti tamai anu chuan nu le pa za na chang hrelo fa pasual hi poisa engma ka pelowang che alo ti a ma se a fapa chuan fapa upa zo kani na angin I sign nge angai ni ti avawin ti luina in a ming chu sign ti ratum na sa hle
chuta anu ril runa lutuk chu ni kho hrelovin atluta a chu anavin a hmu chuan a thinrim tak zet to a fapa upa zawk chuan anu thidang mek chu thinrim takin a chu a santa ani anu chu ron har chuakin a ril ru an a hle a an ram man chu a fapa upa zawk ne na pelo turin thua in tiam na sa hle a fapa naupang zawk chu ram man chu naktu ka an kho upa ho ne na tanga vala turin a hrila a fapa upa zawkin damdawi ina buaina a siam ti chu an khomi puita chuan an lo hriat chuan an vai chuan ani chu misual rap thlak tak ani an ti luaya bang an thlak tak mai chu a fapa upa zawk chuan an ram dollar nuai ni man hu chu lak tumin a beile tlat maya anaw chuan thinrim takin kota ka khingdon che atia a u chu in ngai to in kota a khinga ni vai chuan a in pahni le a nei sum dollar sang thum chu in semanga yang ti a hlo awangin a in ngai tu a buai hle a ram man kha chu chan mai du ta zokin anu chu en kol to lovin anin leichin na chu ti topa du thu asoya kho upa te le khomi puite chu damdoi ina hriat pui tu atan kovin anu chuan ril runa takin afa ani na chu ati top ta ani putara chu kho upa ho ne na vakalin tu ma an om lo awangin a phone kwal hloma an vain damdoi ina an om vek ti a hriat nu chuan hotel lama a hole ta ani chu ti lai chuan a fapa upa zok phone call chu adonga anu ne na anin leichin na ati top thu le apa ne na anin leichin na po ti top lo lo adu thu aron hril ani chutia anin leichin na ti top tuma a ko ta mai chu apa chuan mak ati hle a fapa chuan lekha a hian i mingi sign chuan thlan mol om na ka hrilang che ti ina buma putara ril runa lutuk chuan ka hausak na hi hetiang fapa sual hne na hian ka pelovang ti in a in ngai tu felta ani ti chuan lekha a chuan a minga sign ta a mase a fapa upa zawk chuan a thu tiam chu bo chia in thlan mol om na chu a hril du ta hau lo mai putara chu a thin rim hle a chu ti lai tak chuan tlangwala chu scooter nen putara hruai turin aron thlenga tuna chuan inu puile fapa te om na hretu kho upa hne na ka hruaiang che ti in kho upa hne na chuan putara chu a hruai ta ani tlangwala a kal hnu chuan kho upa chu kar atangin aron chuaka putara chuan a han hmu chuan ama chu lo hre thiam ngalin thi towa angai aka zena lo ni reng mai kho upa po chuan putara chu nungdama a hmule chu mak ati hle a topa chuan putara chu a fapa naupang zawk nen anin hre chuak ta ani an zeizo tak la har chuak lo anu pui chu enin aril ru a ha hle a fapa naupang zawk chuan anu dam lo chan chu a uwang ani thu a lo hrila putara chuan a fapa upa zawk chu lom na chang hre lo mi hring ani hi ati hial ani chu ti lai chuan a fapa upa zawk le a monu chu ruma an ron luta in ti thei takin ni kho hrelowa om mek anu ku chu vuanin sign ti ratuma ramman dollar noi ni chu kan du ani a han ti chuan putara chu a thin rim na sata mai mase a fa te nu pa hian an pa chu rethei emaw an lati tlata wangin za lo takin anu ku chu an han ban le a anau thin rim lutuk chuan a kianga chair chu la in vuwa katuma a u te nu pa chu hlavin an chuak ta ani an ron kal le don ti an hriat awangin nu berdam lo chu in lama ho puyan tum ta a chu ti lai tak chuan nu ber chu ron har chuakin thi to angai a pasala hmuta mai chu hril hai takin a han ena an din mun chu an fapa upa zawk wangani thu a hril ta ani tuna chuan chung ku an kim le ta a putara chuan ani na dik tak chula soidu lovin a fapa upa zawkin ati na tolo tur thu a tiama nuam sataka a om tir tur thu a tiam bok ti chuan a in ro pui taka chuan a hruai ho ta a chu in ro pui chu cloud mention ti hiala ko ni in a chunga leng lu tur chuan atlem bera billion khatal nei angaya chu wang chuan an nu fa chuan an mang ang hle ani putara chuan ramdang ho ne na sum don na an boi pui thu le poisa tlem te a nei thu asoya chu ti lai tak chuan a fapa upa zawk chuan ron kolin arang thei ang berin kho pa ho ne na vakal ula kanu khana ming chu sign se arang thei ang berin dollar noi ni chu ka ne na ron thon vat ro u ti in a ron vo na samai poisa chu ding shen group ho li lam na a mana du a chu thu chu apa chuan a hriatin thin rim takin cheng khatma ka pelowang che ati a anau chuan a u chu ka kut atangin a chuak ho lowang ti in a in ngai tu na sa hle ma se poisa chu pek mai ril ruk le ta zoka mase apa chuan lo dangin mana khani u chu dollar million thum lai ka thon to alom chu chung ko in an kol na tura ka ti kha ania i u hian a pum bil ta vek ani hi he fa pasua sum don na reng hi ka hlotlin tir ho lowang ti in chia chamta ani afa te nu pa chuan naktuk lama lilam na a engtin nge kan kalang ti in anin ngai tua meka lilam na hmuna mi ho saber tia an soi thin kha kan mel hriat thei chuan keini po sang taka in vorin khovela mi hriat hlo kan ni to ang an tia chu mi ho sapa chu ni tina an hmu thin le an hmuhsit emem an pa kha ani ti reng an thre si lo
atu ka chuan putara le afapa naupang zawk chu lilam na hmuna chuan an kal ta a chuta afapa upa zawk kharon langin apa chu hmuhsit takin adiriam na samai eng anga thomhnu tha po in belma ula mire thein ni tho tho somna kat po in nei lova in lut ve thei lowang ti in adeu so na samai afapa naupang zawk chuan apa hian heta hian na azon sakdon nianga in somna kata ken ve si lo awang chuan hole mai tuma mase apa chuan voi som po piang non mala kom chung hi chuan na emaw lo shim chu wangin heli lam na apo hian somna kat emaw lo shim alo ti chutia an kalmek lai chuan security te chuan an lo ti dinga chu afapa upa zawk te nupa in an lo hmu chuan an nui khum na sa hle a apa thinrim lutuk chuan security te chu manager ko turin ati a anni chuan he tlangwala tan na tho tur zon na hmuna ni lo ti in lu an phal lo bur mai mi pui ho chuan lo ni zatin hetiang hotel changka nga ron kal ve tur chuan in ni na ina phalo an lo ti a security ten pon lama po chu an tum lai tak chuan dingshen group manager chu aron thlenga putara laka security te che dana han mu chuan security chu bank thua in ani hi engineer ho saberani ti in shelawami ati a putara ni na diktak chu hailana omin tlangwala po chuan apa ni na ahriat chuan mak ati hle ani ti chuan apa chuan dingshen group a ho saberani thule engineer ni in dingshen group chairman ani thu a hrilta a hetaka hroi chan che po mi ho sa ho nen in mel hriat tir che ka du wangani nakina he company hi ita ala nivek dona itan rem kalo ruat lok ani hi ti in a hril fiata ani chuta afapa upa zawk chuan an ni chu ron hmu in ngatinge aru ka in ron lu kasum don na in ti chevek dona sin ti in thinrim takina an khum chiama apa chuan manager in min somalom alo ti a mase afa te nu pa chuan an oilo hle chuti lai chuan company supervisor chu aron kalmeka afapa upa zawk chuan supervisor chu a hmu vele nui sang alo bia in kapa le kanau te nen kanin leichin na ka ti chevek to ti in mipui ho chu a hril fia vela tong kama thiam em awangin mi ho satam tak chuan putara te chu aru ka ron luta an ngai ta a thunei tu ve deuh pakhat chuan an pa fa chu pona chuatir tumin security ho chu a ko tamai chuta supervisor chuan ka company a hian hetiang ruk mang ron lu ve hi ka phal hleinem lo ti in afapa upa zawk chuan ka sum don na hi in ti chetak tak mai don ti in alo an khum ve bok chuti lai tak chuan company manager le minister an ron thleng ve chi a supervisor chuan heng kut do pani te hian buaina an siam awangin pona the choka tumani alo ti a manager chuan putara chu tu dang ni lovin a boss ani ti a hmu chuan supervisor chuna lua om lovin a beng throi maya mitin nei lawami hei hi tu nge ani in hredange nge ti in a vin na sa hle manager chuan putara hna chuan ngai damadil na sa hle a mipui ho chu an ngoi ta thuap mai ani afapa upa zawk chuan apa chu a hmuhsak emem engineer kha ani ti a hriat chuan a meng phok hle a ngaidam dilin a hma a thing thi a ngaidam ka dil chuan min ngaidam emem ang company po keiman ka chang thowang ti a ngai tu a mase apa chuan aril rupun mang chu a hriat chian em awangin ka fa ini na chu ka ti top to ti in mipui ho hma a chuan a puang ta dura tuna tang chuan fapa pakhat chau ka nei to company po hi ka fapa no pangjok hne na ka peto ati tamai afapa upa zawk te nupa chuan thing thi in ngaidam dil na savio ma se omzia anei to lova topa chuan anni chu security te chuan pona an pot chuak ta ani an honu chuan fapa no pangjok chuan anu chu bia in apa chu miro pui tak ani thu a hrila anu chuan nang po na thatak nei turin lekha thiam tak ni tumla ipa ang hini tum ve ang che ti in a hrilta ani